Polkut thlani som pathum tholeni ani a khovel thil thleng thar thu thar te kan han lor le dona khovel media liante international news vel han thlir kwal hi chuan Iran lam hi kan ngai ventlang ni hian a hriata Iran boruak thar hi an puan tam berani tuna hian mi zaruk le somnga an thi chho tareng maya Donald Trump chuan Iran laka chet atum dan ati chiang chho mek ni in alanga duthantur kong ni a oma hi engtin nge Iran chunga hian ma alak don ti te khovel mi pui ngai chana nia hemi chungchanga hian thu thar omangang te kan ngai thlama sale don ani kar ni kalta atanga Iran dodalna Iran sarkar dodalna konga norhoi hotna awangin mi zaruk somnga an thi thling to ni in activist group pakhat chuan nimin kha nan soya President Donald Trump an norhoi hotu mi pui te rong taka tha an ni fo chuanin chunjom zelan ni chuan Tehran sarkar laka sipai in rolna akal pui don ni khana soya hi Iran boruak ngai ven ti zual tu pakhat chu ani Iran protest hoi hotu te Iran sarkar nena anin norna hian mi zaruk chuang zetan thita he thizat anun puan hun ber hi Norway Iran Human Rights IHR ina an report ania ani ne taka chuan hei ai po hian an tam thei ni in an lapuang ta deu IHR director Mahmood Amiry-Moghaddam chuan Islamic Republic in mi pui poisoilo protester te laka rong taka an chet na hi international community te hian sarkar sang te hian tibo turin Iran chet na tire tur hian ma anlak angai ni in asoi Iran Human Rights Norway mi tena an chut dan then khata chuan tuna hian mi zaruk somnga hi an confirm thei ni in an soya amai ro chu kil then khata tanga an chut dan chuanin mi sang ruk borvel po an thi thei mai thei ni nan tar langa chan chu Iran thu nei tu ten nili don la internet an ti top tak awangin ram chunga thil thleng kim chang tak hi report don na harsa independent taka fin fi a harsa hle ni in an soi Israel Defense Official ten Axios nena anin biak na Israel Intelligence Agency te chuan hi sang khatan pel to ni in an chut thung ani kar ni chungzet norhuai hotani to lai hian mi sang khat zaruk chuang man an ni to bok ni in US Human Rights Activist News Agency khan an tar langa tun haya boina chuak le thizat te po News Agency te hianin an cover ve thawa ani po hianin thizat hi zaruk chuang an da bok ani Iran rama internet ti top le sarkar dang Iran pon lam biak po theilawan phone line an ti top ta ka wangin kong zo le rampon atanga thile hliam zat ngai ven le an chanjin kim chang hria thi harta rampon biak po theina telephone line ti top ani wangin rampon atanga an chanjin hria tum te tan po boina a har satna lian tak chhota thizat le hliam zat chungchanga po hianin thu puan ei nang lo ta nuai mai hani Trump palai Witkov chu Iran foreign minister chuna biania soyani Donald Trump an vauna lian tak manga Iran anor mek lai hian US nanan inkar boruak Iran chu athalo chhozelania Iran foreign minister Abbas Araghchi chuan kar to phian US President Special Envoy Steve Witkov chu norhoi hot chungchang soipui na bia nia soyani hemi chungchang khritu chuanin Araghchi thu chua hi Tehran in United States nena anin kar boruak ti zi omna tura hmalak na emo Donald Trump an norhoi hot tu telaka Iran sarkar che dan rong taka wanga Iran mi pui chan na sipai tirlu atum lai meka thil thleng ani American be pui thlak na tur ti khotla emo tumna nia soyani bokani tudan na pakhat chuan Witkov le Araghchi te hian ni lo tura Iran chungchang an soidun le don nia tarlan hani bok report a chuanin phone emo text emo manga inbiak ani le ni lo engangin nge an inbiak ti he chiang lova US State Department le White House point hemi chungchang a heneng man soilo thung Iran Foreign Ministry thupuang tu Ismail Baghei chuan kan Foreign Minister Abbas Araghchi le US Special Envoy te inbiak pona chu honani a chula piangin thilpoi mo tak soi hawani thu tar lang ve bokani Tehran Foreign Ambassador te Conference State Television in anti chua chuan Araghchi hian Islamic Republic of Iran hian indona azong lova indona ta na in pe kim thung an ram baina laka chanle tangal pui turin Iran chu in pe thung ani
in biak na atan Iran chu a in hong reng ani amai ro chu in biak na chu digna chanvo in angtlang kan nei in za ton sakna nge tak nen chu akal tur ni tin Iran foreign minister chuan a soithung Iran top diplomat chuan Irana boruak thunun ani chho to thu soin total control ani to avain kan duangin boruak hi kan thunun thei to tin a soya tharum thona thlenga hian Israel US sumo phurtu an ni tin a soi evidence apelo thunga security thunai tu ten na inram na siamin internet service chu ti to pani thu a soya amaro chu nimin lamthleng kha chuan telecommunication zong hi lati top vek ani chuwangin America president in rol ti ran tuma wangin mi puide chuan chu teng chon ma an la a tharum thona le thisen an au chuak ani ate arakchi chuan Al Jazeera ina comment apeka Qatar sum manga network hi Iran ram chunga tangin live report phalsakania internet hi nili chung close ani to thungani White House on diplomacy chu first option ani thu asoi Iran thu soi changin White House thu puang tu Caroline Leavitt chuan nimin lam khan Tehranin khovel riata thu cha athon chu mi mal taka US ne na thon chuan en danglam hle ni na soya Fox News in Tarlan danin President Trump hian diplomacy hi du thlan tur masa atan a chhop chuak fo thin ni na soya ama ero chu atul nia a hriata chuanin United States si pai chakna chu man a hre don lovani ati chu Iran sarkar aya hrachiang anom lo tin a soithung thlainga mazat kalta khan sarkar chuanin chutiang chu local puito a Iran nuclear program chungchanga khan president khan biak rematum ngara Donald Trump khan biak rem chumi diplomacy manga in biak felna chungchang chu mathea anaya kha kami mangkhanin Iran lam man dor ngara ni kha amma ero chu top khoka kan tiang khan Iran le nuai mun ma an nuclear song bolna uranium enriched site le nuai thuk takami ti chetur khanin Bitru bomber an tir chuaka MOP anti-massive ordnance penetrator GBU-57 bom chak tak mai lei nuai thuk tak khor chethayang kha an thlak ta buai mai ani kha paun sing thum vel zeta ritani nge a thok na repa thok ra phlak rep hle ani kha khatiang khan a thazaya in biak nei na thlin lawani chuan sipai tir chu option adu thlantura omring ti in White House lam chuan thu chu an siam hani Fox News in interview an ya White House press secretary Leavitt in zona a chana chuan airstrike hi table du thlantur tam tak zinga pakhatani hati diplomacy hi president dan chuan du thlanna masa berani fo tina soi nikhat kalta khan Donald Trump chuan Iran in an vonon chungpo in biak na kalpui turin ba na phara in biak na nei rot lea chuti rualin US hian engkong an thlan zel don diplomacy hi farsa chuan om sipailama du thlan na tur po omani chung Iran nung changa zirle an che dana zirin thil adanglam thei tin thupuan an nei bokani US Vice President JD Vance chuan Traman sipailama hmalak na kalpui tur hian du thlan turane chu ahmalama tunma Iran laka ma kan lo lak to nen po khan hi khai khin thei ni thu soin diplomatic manga in biak na chu Iran tan rem chan na siam sak hi number 1 atan ani chu Iran laka malatur hian sarkar in biak na manga chinfel masak hi du thlan tur zinga omani tina soive boka American official te chon Donald Trump hian a thutluk na nung berala siam lo ma se tuna hian Iran beilam apan mek ni in American official thren kha chuan an soi ve thunga kong athak thei tho ni an soibok official thren kha chuan Trump hian a bei ma samai thei chumi nuai Islamic Republic na in biak na nei atum mai thei jok ni an soi ve bok hani JD Vance chuan diplomacy anorna chu lian takin akal ti soya Iran laka bom thlak turin hmalak na lian taka omani ti chu JD Vance thu soi kal manga tangina ria thei boka US ta na ram hlo om hi US chuan eng takin nge adil don in biak ramna manga chinfel tum nge bom athlak photanga chuta in biak pui don ti te chu tuna anin hialna halani mek ani heti lai hian Tehran khopui tam taka chuan sarkar thlop tu ten pun kho man lo buat sei ve boka he protest a hian Iran sarkar tran tu le dodal tu polte anin tok nia soi hani boka Iran thunai tu te chuanin rampuma mi pui hanpung khom na sa ti soin Iran sarkar thlop tu
an tam hle niin Iran sarkar thu chua chuan an soi ve bawk ani karni kal ta chung khan Norway hot tu mi zaruk chuang tuna hian an thita a Iran sarkar hian theocratic sarkar hi mitam zok le ram tam zok in an la thlop ani ti chu khovel muti ran tum ve mek bawk ani sarkar thlop tu mi pui pung khom hi sarkarin a huai hot ni in alanga sarkar tam tak le mi tam takin he Iran sarkar an la thlop zia Iran sarkarin a lan tira tumna pakhat ni in alanga Iran State Television chuan mi pui tam tak pung khomin Iran flag khan tara Revolution Square an tia te chuan mi tam tak pung khomin Iran flag nen chulai mun chuan khat ne hle tin Iran TV chuan khovel hriat an ron puang chuak ani Iran thlop tu kal khom te hma a thu a soina Parliament Speaker Mohammed Bagher Galibaf chuan Iran chuan forefront war a kalpui mek tin a soi killi atanga beina Iran chuan a kalpuya atok mek ani economy war tuna hian economic war Iran chuan a machona psychological war a machon boka United States le Israel nen military war kalpui bokin vena firfiak dawna kan machona nor huai hotu te chungchanga soibok juteng chon mi puitan sarkar au chim man tum bokani kilrang rang train Iran chuan dawdal na tok mekani ate Persian trangin dead to Israel dead to America ti thupui mangin Iran sipai te chuan Iran be ani chuan Trump chu zirtirna a hriat reng to tur pek an tum thuan soi teng chuan hmalak na lian tak Iran hian a kalpui don in a soya US le Israel atanga dawdal na omani chuan ayana zok le chutianga akoto patang tur chuan Iran in buat sei thu Iran lam chuan thu chu an siam ve reng bokani Rallia mi pui pung khom tam tak anom thu Iran TV chuan soin Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan mi pui te chu US tan vau khan an ni ati Iran State TV na tarlan danin American politician te tan boom na American politician ten boom na an kalpui han ti to pangai ni boom na manga ramdang an thlop na le chutianga thunun an tum na chu an ban sananga hetiang rally lian tak tak sarkar dang ti chetura mi pui an thlop le chutianga aru ka ma an lak na hian ban sananga itin a soi ve bokani heti lai hian Iran sarkar chuan an ram chunga embassy nei Britain Italy German France ambassador te chu Iran foreign ministry chuan a kau nia tarlan ania Tehranin norna lian tak ama chon mek lai hian Tehran sarkar do dal tu mi puite thlop tuwa heng sarkar palai te hi pu an nia Iran sarkar hian heng ram palai te hi a kau nia soi hani chutilain France diplomatic source na tarlan danin France president chuan Iran a Norway hotelaka Iran sarkar chet na chun taka adem thu a soi heti lai hian Russia missile chuan nara phlak takan thokle ta Russia Ukraine in do mek na in ka ton na in be ton na ala om chho zela Russia missile chuan Kyiv le Kharkiv a be pui thlak na an kalpui heta hian mi pakhat athile to ni in Ukraine official te chuan an soya Russia sipai te hian ganjing lam khan Ukraine khopui lian pahnih chu an be Ukraine official ten an tarlan danin Ukraine khopui lian ber pahnih na Kharkiv a mi pakhat athi ni in an soi Kyiv military administration how to Timur Chakenko chuan khopui chu missile manga bayani thu soin Mayor Vitali Klitschko chuan air defense manga na an tho thu soi ramri atanga KM somthum vela hla Russia na be fortune Kharkiv a hian regional governor Olesine Hubov chuan khopui pon lama be pui thlak na mi pakhat athi ni na soi mi pathum na takin an hliam ni na soi bok Ukraine hian Caspian Sea Russia oil drilling platform pathum hemi ma hian an beya chulni thil thleng kha nia direct hit record om he chet na hianin Russia hian oil lak chuan hmuna infrastructure engemaw zat chhia anayani infrastructure hi Russian Luk Oil Corporation ta ania drone manga bei nia soi ani Ministry of Defense in Ukraine tana tactical ballistic missile thar siam atum thu asoila ya hethil hithleng ani UK Defense Secretary John Healey chuan UK chuan Vladimir Putin a beina chanlet na turin Ukraine mi teral thuam changkang pek na tur tuna hiana boipui ni na soya UN Security Council chuan NATO member Poland ramri atanga mel somruk chawalhla Russian Oresnik hypersonic missile ahman chungchanga emergency meeting an nei don ya soi ani bokani Russia be pui thlak hnuwa Ukraine a hian eng nei lo tam takan oma hemi ani wang hian khowat tak mai ma chon mek Ukraine chuan in chung ti lum na tur electric
supply han nei lo wangin harsat na lian takon tok ni soi ani mi makta duai chuangin heating la electric nei lovin tuna hian khowaton tuar ni in media tam tak te chuan an soya kum upalam tan phei chuan le chung ko harsatan phei chuanin heng hi harsat na lian takatling ta ni soi ani khowalam hian -15 te akai chho to a cho asiam theilova tui akhanga inchung ti lumna tur electric achia to wangin chutiang chuan harsat na tok tam tak chung ko anom mek ni soi ani indo na lam soi don hi chuanin thil thlenga tama puan tur tama kan puang seng lo ani ber mai khati china khan kan han du tok le photanga khovel thil thleng tharin dona thu thar rambel boina te international news politics le kai noite he channel a hian regular takati chu thina nia tun lai bo ro khovel in hermek chanchin te kan lo hria theinan kan beng angon lutuk lo nan he channel hi in longai thlave zel don nia tu tok le photang